Alu kawr fai tak a sil a, eng lian ve chhah ve deuh tip tep a, chan tet a, chi pawlh a, hmel tam ve deuh a, zuk thlak a ni. Hian tha takin ka chawhpawlh ang a, chicken ah chicken te dah dawnah ka lo ti lang leh ang. Chuan hetah hianin purun sen tel tam vak loh ah ka kang a, chaw ka kang leh dawn a, egg fried rice ka siam leh dawn a, artui hi pa li ka pawlh bawk dawn a ni. Chi hemi alna tur hi pawlh vek ila. Artui chu a khal vek tan maw tih ah khan artui hel rim hei a thau rim a lam a reh hnu khan chaw ka thlak ang. An chi leh chaw chaw ṭhing hmeh sawm kha a nia chaw ṭhing tih leh mah zanah hian ka chhum lawk ṭhin a ka sawi tawh ang khan chaw ka kan sak dawn chuan zanah ka chhum lawk a zingah ka hmet ṭhin a ni. Chuan tha takin ka chawhpawlh a chuan ahh tha taka ka chawhpawlh hnuah hian chaw ka thlak hnuah hian mei ka ti hniam ang chuah ka ulum tawh dawn ni a rawn sat chhuah hma loh a chhan chu a mawng a bet duh bakah a mawng a ut duh a mei hniam a tih loh chuan mei hniamah rei deuh ka ul thin a a rawn sa a chaw te hi a rawn nem zawi leh vek thin a chumi hma chu ka ul ka chawk ul thin a ni a khat tawkin. Tah chuan tel tam vak lo hi ahh medium heat ah kan lo chhuang leh a chuanin hemi ahh arsa kan kan hmeh thin a nia ka modify leh dawn a ni chilli potato style khan an duh em em a chicken chilli kan siam ve thung dawn a ni korean style hian a thlungin an duh thin a hei a alsa tawh a a siam dan kha chu video ah tam tawh ang kan video ah chuan tunah hian purun sen. Hmel a sa vak lo a ni. Ka kang mui deuh phawt a, a rawn var pawm thum vel a mu lian ang kha ih ka nawr sawm leh lawk a, kang hmui leh lawk ang a. Hian tomato sauce an va tel deuh chauh a ni bowl te khat awm ang vel a chilli ber kha mahni khan ka pawlh lai ka ti lang lo a alu ka tih kha ah ka sawi lang lo a hei chilli chan te chan ve vel hi an ngam ve tawk a nia te ber pawhin a ngam ve tawk a nia chuan hei bowl te ka tih kha hemi bowl te hi nia tah hian tui. Tah hian corn flour chawhpawlh tur nia corn flour hi ih hetah arsa hian a tel tawh vangin ka telh dawn lo a ni arsa hi corn flour a kan chawh vek tawh kan hmeh pawlh vek tawh kha nia chuvang chuanin pawlh dawn lo a hei a hnuaiah khuan a lawi te chu tam lutuk a corn flour vek a lo tunah rawn ti chhip dawn a ni ka thlak leh a hei hi ka ti hniam ang a then chu ih a chhungte a sat vek a ih. A beh loh nan te, a ut loh nan te leh a khal hma lutuk loh nan. Tui bawl te khat ka lei belh leh lawk a, sawpui bawrh bawrh tur ang hian tah hianin soya sauce ka lo pawlh leh bawk ang. Chuan a rawng kha ti eng mawi ve dawn ni, soya sauce fian te khat bawr vel pawlh leh a, chawi fian khat pawh pawlh ang. Spring onion chive te pawh pawlh theih vek purun var zung ah hnah ang te pawh kha pawlh theih vek a ni spring onion kan nei loh chuan purun sen hnah kan nei loh chuan purun var hnah. Thil hang hi duh khawp a, light soya sauce hi a ti hang leh al belh tu tur tan khan pawlh belh bawk a ni. Fian hnih vel chutah khan ka lo pawlh bawk a rawn tih lang hma khan chuan ka rawn ti lang leh zawk chuan hei hi a khal hma lutuk chuan corn flour khan a hip ve thin a ah tui kha leh belh leh a tiang khanin a la sat dan kan duh tawk hunah khan. dip ho kha chu ih bread crumbs an ni bread crumbs hi an ni dawn ta nih chu hei kan alu kan pawh kha an lo kang zo tawh a mei hi ka off tawh a chuan a tak zawng hi ka la chhuak ang a a tel ah hian hemi changkha hi ka kang ro leh dawn ni. A tel kha ka hmang leh dawn a, hei alu hi hot case ah ka lo dah a ni. Hei tui dawn lutuk ta maw? A kawr te khu tui duh tawp a ni, seh rep rep maw ha? Tiffin ah erawh chuan a lo zawp hman thin a. Tunah hian tui thei lutuk ram bawk sia chuan a sa reh lo nan. Samuela tiffin ka siam zo a hei alu kan kha nia hei hi chaw leh artui kan hei hi chicken chilli chicken chilli chuan ka dah a hian a kal thei aw hei a naute an lo tho ve a breakfast an ei mek a. Purun ka kang a a hmui hnuah a en tlem ka thlak a chi pian te chanve a tunah chuan hei fish sauce hi kan pawlh leh ang fish sauce hian a ti al hang ahh tui dawn lutuk a ni uih bawk ang kaikuang tui a ni tam ve deuh hlek ka pawlh a ni bowl te khat awm ang hian tah hian fridge a ka mautuai dah that nia mautuai kha ka chhum hun a ti hian a chhumna tur chu ka dah tawp thin a ti hian eichawp in ih a siam mai thin a tunah pawh hei chiah hi awm tawh a ni lei leh kan ngai dawn a ni ih fridge ah hianin kan dah tawp a ih current a thih loh amaw ni thum ni li te a thih chuan a lo him ve thei a chutiang a nih loh chuanin tia dah hianin a thar ang sang in a awm reng a ni hetia ka tih sa hi kei chu ka sil fai leh vek phawt anga chuan ka thliar sin anga chuan vawikhat ka sil leh anga chuan ka pawlh dawn a ni ka thliar sin a ka va sil fai leh vek phawt a a chhan chu kan dahna kha rei tawh vang in a tui kha maw chuan hei nimina kan vawksa thin ania mautuai nena tih tho a mautuai kan thlang zo vek a kan telh belh leh nge chuan keimah puitling chawhmeh ah chuan hei hi chi al loh chuan ka al belh ang. Tihian tiffin kan lo siam zo leh ta tukin atan a pa tang hian tan leh ila hei kan changkha kan kha ania hei hi ahh naga style a video ah ka siam tawh kha vawksa ih mautuai te nena kan kha ania hei hi fangra chuan ahh ngari leh hmarcha leh purun var ah sorry purun sen her pawlh a ni chi leh a chi nawt tlem sih khat vel ka thlak bawk a chuan hei alu kan kha a nia hei hi kan chilli chicken kan kha a ni a kei chu ti hian ka pai dawn mautuai leh vawksa kha maw chuan hei hi ka pai dawn nia a pa nen a inang a hei a tui tawp a ni a uih. Chuanin changkha ka pai bawk a naupang ho a nia hei hi heta mi hi Isaka a nia Isaka hi chaw leh artui ka kan pawlh a artui hi a duh lo khawp a a duh ngem aw pawi ang bawihte chuanin hei hi vawiina an tiffin chu a ni a naupang bik hi chu a siam dan ka rawn tih lan vek kha artui leh chaw kan a nia chuan alu kan chuan hei hi chilli chicken a ni. A in ang Ngaihtei leh Grace hi hei keimah hei hi Mawimawii Mawimawii hmarcha ka la dah lo cucumber ngawi rawh cucumber salad kha Mawimawii a siam a khaw kan lo dah leh lawk ang hi a ni a cucumber salad siam ve a recipe nakinah kan zawt ang a ngai loh tih nih chu telh lo mai ang a nih chuanin aw chuan tihian fian kan dah diat diat ang a. Kan zo saka hi fian te deuh hei a tank kha umm ani chu tui a pai ve hian tui lo a tia hei a vawnna tur lampang a berh palh ang ti zawng hi vawiina kan tiffin idea rawn tih lan theih chu te chu a lo ni leh ta e kan video te min thlir sak thin a kan lawm e. E bye bye an lo ti saw.